mangai na dik tak chuan ramri a kham ve lova din hun enin na thliar ve ngai heklo mangai na dik tak chumi hring le thil siam dang in kara po a thleng theya khuwa wang no te la si le mi hring te in kara po a thleng the ni mai long mo heng kan pahnia kan sul nu zong te ka fan le ni a chuan i tel ve to om si lova kalunga va han leng don tak ha ti a theini se zong ka so mang che ma se kanin kara dal tu a to don si a chu thilawang chuan ani ka hlat che atul don tak ni ma se nang chuan min threng to lo po ani mai the ke chuan ka thin lunga hian ka vong rengang che itel lo chuan kanun na ruak huaya ma se eng ma i fresi lo eng kim ril vek thei che ka cha ka ma se eng ma soyarem si lo vani i riat mi lo hian ka ngai em che asin